Welcome to PC Shah's channel. Tawnhriat dah khawm pathumna Bai Hriata Hilthang. Zawngte lui ramhuai. He thil tawn hi kum sangkha zakua 73 kum hnulam chho bawr vel ami ni. Khua leh a tawngtu hming dik tak hi tih lan rem chiah si lova a lui hming atang khian tam tak chuan kan hre thei tho awm e. Tunah chuan a tawngtu leh min hrilhtu sawi ang hian dah leh tawp mai ang aw. Kan khua hi Champhai District niin Khawchhak lam ṭiau hnaih lama awm kan ni. Khaw lian tak tia sawi tur chu kan ni hauh lo va, mahse tun hma ṭang tawhin thil danglam han sawi hat tur eng thil emaw hi kan nei ve leh zauh ṭhin. Chhak lam unaute nen kan inhnaih deuh vang ni maw? Dawi thiam leh ramhuai zawl tih thawm vel pawh kan hre kur ve zut ṭhin bawk. Lo nei leh leilet siama eizawng kan ni deuh ber a, keini pawh pi leh pu ṭang tawh a leilet nei hlun kan ni ve a, a siam leh seng hun hi chuan ram kan riak chawt mai thin. Kan leilet sir maiah hian kan sawi tur zawng te lui hi luang a, he lui hi a lian ve pangaiin a sei ve viau bawk a, heng lai kan chheh vel leilet nei ho chuan kan rin ber pawh ni. Kum sangkha zakua 74 kum tir lama kan khawpa sang luia leh a thianpa tawn hi an tarlang phawt ila. Vau thlalai hawl vel ni tain ka hria. Tlai khat chu thian Pazika nen Zawngte luia Hlingsi hmanga sangha vuak kan sawi phur a, chumi tuk ni nga ni chuan Hlingsirah kum danga kan lak khawm thin na mi kan lo khawm a, thian dun mai e ti lo chuan kan insawi phur dun khawp mai. Tichuan, ni nga ni chuan Zawngte lui lam pan chuan kan liam dun zui ta a. Rochhinga te leilet mawng hret suar dam lai chu sangha leng vak vel an tha bawk nen chulai sawr tum chuan kan innghat zui ta nghal a. Thian Pazika chuan, Khawnge, kan khar chin tur danna tur rua tlem leh thingtuai ka han sat lawk ange tih leh lui kam leh lam kham deuh reuh tau chhe zet lam chu pan zui nghal a. Zika liam hnu rei lo te ah chuan Sanga tia min rawn koh chu ka hre zui mai a, a kalna lama thui vak lo ka va kal hnu chuan enge ni ta kan ti deuh lang lang a, mahse min rawn chhang miah lo. Ngaihthat lohna pawh nei chuang lo chuan lui lamah ka kirsan ve leh mai bawk a. Lui tui ka sah kam leh tan chiah tih chuan lui hnar lamah kuk deuh rai thawm hi ka hre zui a, midang lui kal ve turah ka ngai mai a. Zika liamna lam chu ka han thlek leh thin, a ni lah rawn lan tik ni nei thei lo. Chutah, kawng dawm meuh a ka din vang vang lai chuan Zika pawh chu rawn thleng ve ta hlawl mai a. E, Rampui pa, a va vang awm ve, kha a that dawn kha, ka lo ti thuai a. A mitmeng leh chezia chu dang riau hian ka hre leh nghal a. Chutah, a kalna lam melh leh pah zuk chung chuan, Nia, kan invawt tluang em ang chu maw? tih zawng sawiin sangha danna tur chu siam zui rak rak a. Rampui pa, i hawi her dang deuha ka hriat chu, ka tih chuan, Helai lui bawr hi zawng awm a awm a nih hi. Ka rawsahna chhakah khan hmuh theih si loh hian thawm pahnih awm reng a, ring vak loa inbe leh sur sur thawm nen. Mahse eng em chun ti lo ang chu maw? a ti ta a. Chutah, khar kan pin zawh hnu chuan hling sirah chu kan deng sawm zui ta a. Kan beih chhoh tlauh tlauh hnu fe ah chuan sangha te pawh an rawn rui tan ta. Thawm emaw thil danglam engmah kan hre zui lo va, kan ngaihsak zui em em lo bawk. Kan vuak duh tawk hnu chuan meizuk te siamin kan han thu chawl zui det a, chutih lai chuan kan piah deuh ngaw lam atang chuan kukri kan hre leh ta tlat mai. Kei chuan rang takin Maui sah lai pawh khan lui hnar lamah khian ku kan awm ka tih chuan Zika chuan Kei pawh ka mau sahna ram lamah sawn ku kan awm a, a ti ve a. A nih, ngatinge min rawn auh? Ka rawn chhawn che kha ni reh leh daih sia, ka tih chuan Zika chu hawi hai nasa ta mai. Ka koh lo hrim hrim che, a va mak awm ve, a ti ta nih chu. Zial kan zuk zawh chuan sangha rui leh thi te chu kan chhar khawm tan ta a, sanghan la tam bawk nen kan inchhar fu dawn ni pawhin a lang. Man thla pah zel chuan lui chu kan zawh thla dun zel a, lui kawi hnihna kan dak thla chiah tih ah kan thil hmu vang chuan kan ding dun chiang kher mai. En reng reng pawh pitar tih hriat tak tur sam var vo chuan kun dan dan chungin sangha lo chhar zauh zauh kan zu hmu ta mai nih chu. Zawi sup hian thu vat rawh tiin Zika chuan lunglian fu phenah chuan min pawt thu zui zat a. Tunge niang le? Ngati nge lo dap ve ngawt le? tiin ka phun sap a. Chutah Zika chuan khabe khawng deuh dat dat chung hian, Saia, khu chiah khu ni, nichina ka hmuh kha, mihring hmel pawh pu lo, a ti ta mai a. A hmelah chuan a hlau hle tih ka hmu thei nghal. Engmaw Zika, i tha em? ka tih leh chuan min chhang tawh lo. Chutah le ka han dak chhuak leh dek dek chu chu pitar chuan min lo melh chho kawr mai chu niin a hmel lah chu kel hmel ni mai awm a mawi hi ni. A kut tawn tawn chuan sangha la ṭham khawm ṭun zui leh nghal. Rampui pa khu tiin ka thlir ve ta reng ringawt a, dik tak chuan ka hlau lutuk kha ka che thei lo a ni mah zawk. Chutah intihuai luiin Zika khu a kun e, vau ang mai mai chuan ka han ti zawi sup a, ring leng lawng hian kha nang kha ka han ti thawt mai a, chu veleh chu pitar chu a rawn hawi chho ve leh nghal zat a, ka rei le, khatiang taka hmelchhia leh lei sei kha ka la hmu ngai reng reng lo, insiam chhiat pah a lei chhuah sei lutuk mawlh mai kha. Ka hlau lutuk hi ka mur chuai chuai ni berin ka hria. Zika pawh eng ruai a ni bik lo tih chu a hmel dang sawp sawpah chuan a chiang reng mai. Chutah chu pitar chu lung chungah zuang kai zauh zauhin vaukam hrui bawn karah chuan a tlan lut zui ta a, kan hlauhna chu ngai reng mah se hmuh tur a awm ta lo hrim hrim chu zia ta deuh. Umm, hei, ei khawp a ni tho vang, dap tawh lo mai teh ang, Rochhinga lei letah khian chhuak chho thuai teh ang, tiin patling pahnih e ti lo chuan kal hmasak kan inchuh chu ni zui ta ber mai a. Hetah hian kan hmanhmawh dun bawk nen kan chawfun kan lo ah theihnghilh daih chu niin Rochhinga lei let thlam kan thlen chhoh hnu hian kan hre chhuak leh chauh a ni. Lei let atang hian kan zu vuakna lai tak hi lo fing nga vel tur a ni awm e. Hemi hnu hian helai bawr tak hi kan kal leh ta meuh lo va, a hnu fe Sawmriat pasarih kum vel khan kan kal ve leh ta chauh a ni. Kha pitar kha zawng, mihring a ni mawlh lo tih chu kan chiang a, zawngte lui ramhuai an sawi thin ngei chu ni rinawm a, mahse thenkhat chuan naupang anga hmuh te pawn awm tho bawk. Kha kha chiang taka ka hmuh ve chu ni awm e, tiin. Tunah chuan keimahni leh kan ri te mai bakah a tawngtu dangte hmuh dan tarlang zui leh dawn ila. July thla chawhnu lam a ni a, lei let siamin kan riak lut leh fur tawh hlawm a, keini pawh ka nau Sawma leh Burma lam hnathawka kan chhawr thin nupa te nen chuan kan riak lut ve leh ta rawi a, riah luh ni takah hna tam tak kan thawk lem lo. Tlai lamah chuan Sawma chuan, Sava ther hlo i lo vel an awm takin tiin Zawngte lui kam vel hrut kual tur chuan ulh bun phir keng chuan a inpu liam hnak hnak a, ama tawngkam ang hian sawi chhunzawm ta mai ila. Khatia lui ka thleng thla kha Zawngte lui kurung sir ram lam hnah khar hmun lama ka phei leh chu va hrit rual hi ka hmu a, an kai hlat vak tawh dawn loh ringin thawm dim takin ka zui ta nghal a. Thui pawh ka la zui hma chuan ka hma lawk a va hrit rual chu ṭhawngtu awm ang mai hian an thlawk darh ta huk mai. A ngaihna hre lo fe chuan ka hawi kual zui zat a, mahse a ṭhawngtu awm reng reng ka hmu lo, thli rawn thaw deuh vuk ni mai hian ka hria a, ka hma lawk chu a ri zui nghal suau va, engmah phei chu ka hmu hauh lo, boruak chu a uap zui nghal churh bawk. Mak deuh mai chu khatia rawn rik huk khan chunglam thing hnah vel chu che ve miah lo va, ka hma lama hnim buk ka hmuh chin tawk chu an nghing phei suau mai a ni. Ramsa dang an awm a nih ringin hma lam chu ka veh phei zui leh zat a, rei lo va mawng kung lian fu tun hma deuh atanga zawng ho riahna an tih chu ka pawh phei zui ta a. Mawngzar lam ka han hawi chho chiah chu le, naupang lukawng milmel leh lawk lillel deuh pahnih hian vahrit pakhat chun lo ei malh malh mai nih chu. Heng laiah khawi lam naupang man awm dawn lo tih chu ka hre sa a, tin, an lawn thei dawn lo hrim hrim bawk a ni. Ding chawiin ka tawlh hnung zui dawr a, min rawn hmu lo ni chuan ka hria. Chutah ka tawlh hnung leh det tih chuan pakhat zawk chu vahrit hmul hmuam ṭun chung chuan a rawn hawi thla ta a, ka rei le, naupang ni si kha a hmel chu putar hmel chiah chiah hi ni. Chutah zet zawng ka silai meuh pawn min muan ta hauh lo, ka hlau lutuk chu thlanfimin min bual nghal ṭak ṭak a, ka che ngam tawh thlawt lo hi ni ber e. Chutah pakhat zawk chuan hmawng zar a rawn din chhuah pah chuan vahrit ril chu ei uai duah duah mai a. A dul lah chu kiar em em mai lehnghal. Chung ka thil hmuh zet chuan min rap em em mai a, ka tawlh hnung chak sava a, chutih lai chuan pakhat zawk chuan an va hrit ei bang chuan min rawn vawm ta nih chu. Rak zui tuar chung chuan ka tlan chhe zui nghal buan buan a, min rawn um zui lo hlauh chu ka van nei tak zet a ni. Lui ka thlen lai leh leilet ka thlen chhoh lai hi a hnua ka ngaihtuah pawn ka hre chiang meuh lo va, ka hlavin ka tlan chak hle tih chu ka hriat chu ni mai. Ka harh chian leh meuh chuan ka u leh kan michhawr te chuan min lo thut hual laih tawh a, hemi zan atanga chawlhkar khat zet hi chu ka thil hmuh khan mumangah leh mitthla ah min ti buai a, damlo khawsikin kar khat chuang zet ka awm pha a ni. Hemi kan riah luh kar zawng hi zawngte lui kal ngam kan awm ta meuh lo va, keini chang kan ni lo. Ka thil tawn te vang chuan kan vela lei let nei ve te pawh chuan an ṭih zual khawp mai a, lui dung zawh kal leh ngam pawh kar hnih dawn chu kan awm lo va, a huho a lei let tui kawng enfiah leh zauh bak chu a lui dung leh a chheh vel ngaw ah chuan kal kan awm ta meuh lo a ni. Nimahsela, chutianga huai thawm leh anmahni ngei pawh hmu ni mai la, Kan eizawnna ber pam tul ngawt thu va awm suh. Ka nau in ramhuai naupang pahnih hmuh hnu thla hnih dawn hial a vei hnu chuan khua lo fa vang tan tawh nen huai thawm leh hmu hnai an reh ta fu mai a. Zirtawp nizan chuan kan ri te leh Pu Dothanga te pa fa riak ve te nen chuan chak ai leh chengkawl chhit turin kan inrawt phur leh ta viau mai. Tlai dar thum bawr velah a lui mawng lam deuh atanga chak ai leh chengkawl chhit turin Kei leh hnathawka kan chhawr Runkai leh a nupui sawi te nen chhuakin Pu Dothanga te sawm thlain a fapa pakhat zawk renga nen chuan an rawn thawk chhuak ve ta bawk a, tichuan Zawngte lui mawng lam chu kan pan thla ta a. Sawi leh sawi hnu helai ramhuai thawm leh a hmaan lo hmuh dan chu kan hre theuhin a rinawm a, mahse Hun a kal leh deuh tawh bakah mi tina tur zawnga chet thin lem lo avangin kan hlauh dan pawh nep ve deuh tawh ni mahna ramhuai lam reng sawi lo chuan titi bawrh bawrhin lui chu kan zawh thla ta zel a. Tlai darli bawr velah zawngte lui leng kir hmasa ber kan tih chu kan thleng thla a, chulaia khua nghah thim a chhit tan chu kan tum a ni. Khaw nghah thim nan thingtang ro te fawm khawmin meipui kan han chhep zui hluah mai a, hriain hmu chak lo sa teh mai la, khua rawn thim dawn meuh chuan rilru ah huai lam emaw ramsa kawlh tih vel hi a rawn lang deuh zut zut mai a, mahse mi panga lai kan ni bawk nen rilru chu thlamuang ve deuh. Tichuan khua te thim fel ta a, zan dar ruk bawr vel chuan kan meichher te chi kaiin chengkawl leh chak ai chhit chu kan tan zui ta a, kan sawi tawh angin zawngte lui hi hausa phian kan tih tawh kha kar lovah chak ai leh chengkawl pawh kan man chho nghal nual reng a ni. Thawm dim teh chiam ngai hek lo, inbe bawrh bawrh chungin a kam lam tawn tawn leh a lai ta ah chuan thuang thum chuan kan zawh ta zel a, an awm vei phian bawk nen nuam ve tak a ni. Tichuan kan chhit kal zel a, lo fing hnih dawn kan chhit chho tawh awm e tih ah chuan thil danglam kan tawng ta tlat mai, vawi leh khatah kan hma bak li lian ve ang reng tak chu lei thil a vawm tih hriat tak hian a ri ta tuar mai le. Keini hi Doa nena lai kal kan ni a, kan thawm hriat avang chuan kan han ding dat a. Kan ding lam kal renga te pafa pawh chu ding ve nghal chawiin eng thil nge an rawn ti ve ha a. Chhanna pawh kan pek hma chuan kan vei lam kal run kai nupui chu rawn rak ta tuar tuar mai a. Enge ni ta tih leh an lam hawi phei chu kan rual a. Run kaia chuan au chul chung hian ka pu rawn tlan ru hei sawiin man a nia a rawn ti ta mai. Lungpui hrawl fu fu kar atang hian sawi chu rawn hnuk tun awm tih hriat tak hian a rak zui nasa mai a, aw khur dar dar chung hian, Hei, min hnuk ka sam ah, a ti a, amah lah chu thi dang zui ti tih a, pawh chhuah tumin a pasal chu tan tak te hian a lo tang chu niin rawl chhuah that thatin thlah rawh thlah rawh kan ti a, a ban tawn tawn ah eng keng lo ho chuan kan pawh rawn ta chiam mai a. Mak deuh mai chu a rawn hnuktu kut emaw taksa emaw lungpui karah chuan kan hmu hauh lo a ni. Amah sawi chuan a hliah ve te pawh ni mahna. Reife kan pawh hnu chuan sawi chu kan lamah kan phih thlu zui ta hnawk mai a, lungkar thim run lam chu hawi zui thapin chempui kan phawrh nghal fur bawk. Chutah ka thin in tuar ta hek lo. Awm zawng a awm ngei alawm tih leh ka silai chuan lungpui kar chu ka han kap zui ta thuai mai a, lung kar chhungril lamah chuan patling na tuar rum ni awm tak hi kan hre zui nghal bawk. Chu veleh thil a fel dawn lo tih hria in sawi chu kan han thing harh zui thuai a, a mitmeng a buai nak mai a, a hlau hmel chu khawngaih thlak tak a ni. Tirui kalsan thuai teng u, tiin lui hnar lam chu kan pan nghal sawk sawk a, a hmasa berah Runkai te nupa chu inchhawmin hman hruai ta zel a, mipa rual deuh thaw ni mai la, kan hlauin mak kan ti tlang tih zawng, kan hawi her leh kal hmasa kan inchuh deuh rap rap danah chiang reng mai. Patling ta fam chuan Dothanga nen hnung kan dawl ta zar zar a, tukkhum a za tha duh chuai chuai khawp mai. Thui mawi tawk kan zawh chhoh leh takah chuan kan thu chawl ngam ve leh ta a, ka silai chuan lui mawng lam ka tin lawk reng hi ni ringawt mai. Helai kan chawlhna atang hi chuan leilet pawh hla tak a ni tawh lo bawk nen thla ngam leh ta deuh a, kan hahdam khat ta maw tihah chuan kal kan siam leh ta a, uluk vak lem lo chuan chak ai pawh kan fate chuan an man leh zauh thin a, sawi erawh a tha khur a reh thei lo va, a tawng ve meuh lo, a meng a ruai hi ni ber mai. Lui kawi khat kan chho leh chiah chu hmahruaitu renga chu rak thawt a, a ding chiang kher mai. Khi tih leh kan bak lui kama lungpui chu a kawk khur zui nghal dat dat mai a, chu lam chu kan hawi nghal thap. Lunglian fu chungah chuan pitar ni ngei tur hian chakai hi lo ei mial mial a nih chu. Kan inkar hi mau tluk khat tha awr a ni awm e. Chutah chu pitar chuan kan lam rawn hawiin chakai tam fe mai hi kan lamah chuan a rawn vawm thla ta mai a, kan rak zui chel chul a, a then lui mawng lam an tlan laiin a then a kar hnim buk karah maubati leh meichher keng pawh pahnih bak kan awm ta lo. Hetih hun lai hi rei lo te ni nangin kan hmu chiang hman viau va, chutih laiin lo hmu ve hman lo pawh kan awm tho. Chutia kan darh ta huk chu inko khawm thuaiin Dothanga chuan, A awm tawh lo tiru, hmanhmawhin lei let lam i pan thuai teng u, a rawn ti a, ani hian a lo hmu ve hman lo hrim hrim chu niin. Tichuan hmanhmawh taka lui zawh zelin leilet chu kan pan leh ta nal nal a, kan vanne siamin harsatna dang kan tawng zui ta lo hlauh a ni. Hemi hnu phei hi chuan ṭih zual tak hi kan ni tawh ringawt mai a, heng vel vang te pawh hi niang, helai leilet nei thenkhat te phei chuan an leilet an hralh phah hial a ni, tiin. Ramhuai tap em ni? He thil hi kan thiannuin kum 2017 maia Mizoram Hospital lar tak pakhata thil tawn a ni a, ama hming tak leh Hospital hming hi kan tarlang lo mai ang a, hming dang kan vuah leh mai dawn a ni. Tunah ama sawi angin. Kum 2017 June thla a ni a, khua chhiain fur tih takah kan khawlai dung vel pawh a nuam lovin chhum a zing deuh chuk reng nen chhuah vah pawh chak awm loh viau mai a. Hetih lai hian ka u fate hi vanduai thlak takin an hrisel lo ang reng viau va, kan khua atanga PAC hnai ber kan pan leh zauh thin a ni. Tum khat chu ka u fanu dam lo nasa ang reng viau va, hmunpui zawk kan pan pui a, kei pawhin ka zui ve a. Naute chu doctor in check in a dinhmun a lo tha lo viau mai a, min admit zui ta hial a. Chu hospital lian leh larah chuan thawktu mai piah lamah dam lo leh inentir pawn tam khawp mai. Uatah chuan kan awm fel ve ta ran a, kan luh zan chuan naute lamah harsatna tawk lovin kan tling tla zui a. A tuk zan a lo ni a, zan dar kaw bawr velah chuan toilet sira tui dawh turin room ka chhuahsan a, chutah chuan a ni, ka thil hlauh em em mai ka tawn tak ni. Ka nawmna room leh ICU inkarah hian toilet pathum a awm a, ka tui dawh zo kal leh mai ka tum chu toilet sir ta berah chuan nutling aw rawl ni ngei tur a changa room kak kak leh lungchhe vankai tap hawm hawm thawm hi ka hre ta a. Ding chawtin ICU lamah na zual an awm a nih ring ka va thlek a, mahse tumah ka hmu lo. Chutah toilet lam ka pan leh lai chuan uar fe mai hian a rawn tap leh ta mai nih chu. Ka ding chat a, toilet pathum kawngkhar lah chu pawn lam an inkalh vek bawk si, ka ngaihṭha lo tawh khawp mai. Chutah le, toilet chhung lamah ngei mai chuan nutlingna tuar rum ngal ngal thawm hi rawn chhuak leh ta phut mai a, ka ding khur nghal hlak hlak a, kalsawn ka tum lahin ka thauah min man nge, ka che thei der lo mai a, ka van hlau kher em. mihring a ni thei lo tih chu ka chiang em em mai a, ka hmul thi te chu a ding mai pawh niin ka hre lo, a thlawk chhuak vek ni hian ka hre zawk, ka chal leh banah hian thlan fimin min bual zui nghal hlap hlap bawk. Mihring lut ni se pawn lama inkalh thu va awm suh, room lehlam a niang ti dawn ila room dang a awm tawh bawk si lo, ka hlauin mak ka ti kher mai. Nakin deuhah chuan ka zia ta deuh a, rang takin kan awmna uat lam chu ka pan nghal ta hlawk hlawk a, chutih lai pawh chuan a la tap ri hruih hruih reng a ni. Room ka lut hmanhmawh leh hlau hmel chu ka u mai bakah kan bula mite chuan an lo hmu thiam kher mai a, ngaihthat loh hmel fe hian ka u chuan, Ngatinge Zuali i va hlauh hmel ve? a lo ti vat reng a. Romala inhruk mawlh mawlh pah chuan, Eng ni lo ve, ka rawn hmanhmawh vel mai mai, ka ti liam ta ringawt a. Midang mut reh hnuah ka u bulah chuan thil nih dan chu ka sawi ta a, ka u pawh chuan mak a ti ve khawp mai. Kha tap thawm kha mihring pangngai ni theiin ka hre lo va, toilet chhunga ni a, a pawn lama inkalh vek bawk si. Kan awm chhung khan zanah ka kal ngam tawh lo hrim hrim a ni. Thimhlim te pawh hian midang pawn an chhuah hun laiin tui pawh ka dawh khawl nghal vek zel a, kan awm chhung khan kha toilet ah khan vawi khat mah ka lut ta lo bawk. Tichuan, ni thum leh zan thum kan awm hnuah Pathian zarah dam takin kan chhuak ve leh ta a, kha tap thawm leh rum ri kha eng thil nge ni ta ang le, ramhuai tap a ni thei mai ang em? Lasi nula kuva zuar. A thupui hi hetiang hian ka han vuah chawt a, hlauhawm khuruai chu ni lo mahse ngaihnawm ve hrim hrim a. He thil hi kan pu Lalrinliana'n kum sanghnih kum vela tawn a ni a, kan pu hian sanghnih 21 September thla khan chatuan ram min pansan tawh nghe nghe a ni. A tawn hriat hi bung dangah pawh kan dah nual tawh a, tun tumah pawh hian amah hriat rengna ni pah fawmin kan dah tel leh dawn a ni. Ka pu hi ramvachal pasal tha tak a ni a, tunah ka pu tawngkam angin dah ta mai ila. Thingtlang pa, lo neih leh huan siama eizawng kan ni a, hun engemaw chen atanga kan lo buaipui tawh serthlum huan chu lo nei lovin kan enkawl a, Kan khua veng thar lamah hian in kan nei a, Serhuan awmna mualah hian in kan nei tho bawk a, hetah hian kan nupa chuan kan awm tam mah zawk a ni. Kum sanghnih kum kan kai a, kan nu a hrisel loh chhoh takah chuan huan lamah min awmpui thei ta meuh lo va, kei ngei pawh veng thar lam kan in zawkah ka haw tam ta zawk bawk. Ni khat chu serthlum huan lamah bawk chuan hnathawkin ka liam ve leh a, tlai lamah midang ang bawkin rawngbâwl nghalin zanriah ka bar fel leh ta nghal a. Chutia zanriah te ka bar fel hnu, zan dar riat a hnai thuak tawh awm e tihah chuan veng thar lama haw turin thlam chu ka chhuahsan zui ta a ni. Chutia ka kal zel chu kuang suih lui kawr lian lutuk lo pawh ka hnaih chho viau tawh a, he kawr thlen hma hret kawng kual lai takah hian phuan berh putar kung kan tih mai kung lian ang reng tak hi ding a, chulai chu ka thleng zui ta a. Chutah ka sih det a kawng chhak lam ka han en zuai chu ka thil hmu vang chuan ka ding chiang khawp mai. Lasi nula kan ti dawn nge, Lalṭin khai chung leh thlenga kuva khawr dah vum thar keng a lo ding reng mai chu ka hmu ta nih chu. Ka en reng mai a, a hmel pawh a tha khawp mai. Chutia ka en reng lai chuan a lalṭin khai lai chu dahin a kut chuan min rawn hui ta zauh mai a, ka hlauh lam ai mah chuan mak ka tihna chu lian zawk. Ka rilru chuan chulai ram palai lenga nula lo awm ngawt mai chu vawi tam, zan tam ka kal tawh a, ka la hmu ngai der si lo tiin mak ka ti khawp mai. Chiang deuh zawka ka han chhun a ka han en chuan mihring pangngai zawng a ni hauh lo tih chu ka chiang a, chutih rual chuan a thil khai chu Lalṭin ngei a ni si a, thlenga thil ken pawh kuva khawr ngei a ni si. Ka hlau lo ka ti tak nang a, chutiang a nula hmuh ngawt chu thil nuam chu ni hauh lo a ni. Hmel hlim sar chuan min en ve reng a, a la nui deuh var var zui a, nakin deuhah chuan, A, nula, ka kal phawt ang e, tiin hma lama sih det chhunin ka kalsan zui ta a. Engtin nge awm a min rawn zui em tih lam pawh ka ngaihtuah zui ta lo, ka mak ti lutuk chu rilrua ngaihtuah zuiin ka kal zui ta hmawk hmawk a. Kilometre chanve vel dawn ka kal leh hnu. Tlangnuam lui kawr ka thlen dawn chuan lehhawi zauh pahin hnung lam chu ka han chhun let leh ta a, Lasi nula chuan min lo zui ve reng a nih chu. Lasi nula ka ti ta mai, mihring ni miau hek lo le. Chutah ka ding chawt a, ka din chawt rual chuan ka hnung mai hlam nga bawr velah chuan a ding zui ve mai bawk a. Nula, min la rawn zui a ni maw? Engei duh ka han ti zui zat a, Lalṭin pawl a khai ve ran a, thleng leh kuva erawh chawi tawh lo a ni. Engtin mah pawh min chhang lo chuan min rawn pan hnai a, vawi leh khatah kawngthlang lam lui kawrah chuan min nam thla ta thut mai a. Het nula, eng thil ngei tih? ka ti zui tuar tuar a, ka thinrim viau nghe nghe ni. Ka sih det chu ka thlauh zui daih nen a thim lutuk chu engmah ka hmu thei ta lo va, kawr ko vel chu ka dap zui chuk chuk a, chu nula mai mai chu tiin ka tawng zui bawrh bawrh bawk. Nakin deuhah chuan a lal ṭin eng lutuk lo khai chuan kawngko ah chuan a rawn dak ta hlawl mai a, mahse a hma ang lo takin a nui deuh sang ni hian ka han hmu a. Chutah rawn kal thla leh hretin ka ban a rawn dawm zui a, kawngah chuan min khai chhuak leh ta a, chuta mak deuh mai chu ka sih det kha ka tlak pui ngeiin ka hre si a, kalkawngah chuan a lo awm fel leh than tawh chu niin Lasi nula chuan min chhar sak te pawh ni mahna. Ka sih det chu la zui thuaiin ka piah deuh a ding reng a ka hriat nula chu ka chhun zui ta vat a, mahse hmuh tur reng reng a lo awm ta hauh lo. Vawi hnih khat chu nula nula tiin ka han au zui that that a, min chhang tu emaw han hmuh zui tur reng reng an awm ta lo. Kal zui ta mai lo chuan ka han ngaihtuah zui a, chu nula mai mai chu min han nam thlak kher le, a kuva zawrh ka lei sak loh vang kha nge ni dawn ni. Nula hmel tha leh hleitling tak zawng a ni a, ka sawi hmaih tep, tuna kan tute ho powder inhnawih rim hi nam chuk chukin ka hria. Chutah, hmuh tur awm ta lo chu khaw chhung lam panin ka kal zui leh ta a, venghlui thleng zui thuaiin kan thianpa te inah ka chawl lut a, ka thil hmuh leh tawn ka han sawi chu ani chuan a lo awih lo khawp mai. Helaia a thianpa Pu Zoa sawi dan hi an tarlang zui lawk ila. Thian parin a rawn chawl kha lei a rawn kai deuh nuai avangin chin ka lo zawt thuai a, Lasi nula kuva khawr zuar a hmuh thu leh Venghlui thlang lawka kawng atanga nam thlak thu te kha a sawi ta a, ka lo awih lo nasa khawp mai a, mahse chiang a inti viau nen kei pawh chu zu kal leh puiah min sawm ta ngat a, kei chuan khulai thleng a rawn zui tawh che chuan a kalsawn daih tawh ang ka tih pawhin kalsawn lovang dawr a nghak alawm phuan berh putar kung bulah khuan tiin min chhang a ni tiin heta ka puin nula hmuh hi a sawi dan chuan a chiang viau bawk si a, a pianzia leh hmel zawng zawng te nen bakah a thil ken vel thlengin mak ve tak zawng chu ni. Tin, ka pu hian a hlau lem lo va, a hnu zelah erawh hmu leh tawh ngai lo va ni. Ka pu chuan, Khatiang nula hmeltha kha min tih nat em em dawn loh chuan hmuh fo pawh ka pawi ti lo, a ti hial a ni. Ramhuai em ni? Bai te tei vang chhia. Miten ramhuai an hmu a, ramhuai palianin a um thu te, ramhnuaia thil hlauhawm tak tak an tawn te ang chuan hlauhawm ve lem lo mah se, kan thianho thil tawn ve liau liau a ni vangin a mak kan ti ve em a ka rawn ziak ve ni e. Kan tawn kum hi la rei lo va, a tawngtute pawh kan intinula chho ve tan ek ek chauh a la ni a, A kum zawng a chhiar chuan hman kum lawk kha la ni a, kum tam a la vei hauh lo a ni. Kan tawnna hmun hi hmun hrang tia sawi a ni lem lo bawk a, kan khawram chhung niin khua tang pawh hla tak a ni lem lo va. Kan thian ho hian school chawlh laiin intihhlim pahin dai hnaiah te thingphur ang u tiin kan chhuak ve fo thin a, Zirlai naupang kan nih mai bakah hnathawk atan chhawr tlak em em kan la ni lo nen, chhungten rawngbâwl mei chhem kaina leh vawkchaw chhumna te an hman tangkai ve takin tiin kan phur thin a ni. Chutiang chuan thingtang ro phur turin khaw tawn tirh lam panin kan chhuak mawl ve leh tawp a, han hual lawk leh phurhna tur hre sa kan ni lo va, kawngpui atanga hla tak kan kal ngam si lo avangin kawngpui sir vela thingtang te kan bal khawm mai mai a. Kawngpui kam vel mai mai a nih vang chuan thingtang te reuh te te bak kan hmu lo. Vak hla ngam ta si lo chu kan thing lak kan in en sak a kan in nuih vak vak a. Chutia kawng sira kan lo awm lai chuan kan khaw tlangval U Mapuia te unau chun lo kal a, thing phurhna tur kan hriat loh thu te kan lo hrilh a. Sawlaiah sawn thing kan lakna a awm a lo kal ve ula, chulai vela mi thing te chu in phur ve dawn nia an ti a kan zui ve ta a. A hmun chu lo remin thing tang lak tur a tam phian a, pipute min suih sakin hlim takin kan haw ta a. A tukah chuan kan thian dangte sawm belin pipu kan suih thu te chu inti thei takin kan sawi a, a tukah chuan mi pasarih vel lai chu kan kal leh ta a. Pipu uai nena kan kawp nen ni khatah vawi hnih kan keuh hman tawk a ni. A tuk leh pawn kal kan tum leh a, ka chhungte ka dil chuan an lo phal ve leh mai bawk a. Ka nau mipa naupang chuan kan lo kal ve dawn kan thian hovin pipu ah te kan uai ve chak a ti a, An lo kal ve chu ka phal lo va, kan lo zui ru tho ang che u, a ti a kan phal loh thu bawk chuan ka lo chhang a, a tukah chuan kan kal leh ta a. Mahse, U Mapuia te unau chu an lo kal ve ta lo va, ka thiante bulah chuan ka nauvin ka bula thusawi te chu ka han hrilh chhawng ve leh a, zui ruk hlau tak chuan kan kal ta hlawk hlawk a. Naupang awmkhawm tih takah kan bengchhengin kan hlim kan nui uar uar reng a, kan zinga pakhat chuan ramhnuaiah chuan bengchhen loh tur zai vak vak te fai fuk ngat phei chu ramhuai koh nan ti a rawn ti a. Chutiang thu chu kan lo hre ngai hauh lo bawk nen kan awih lo lutuk chuan kan nuihpui chiam chiam a, a awih awm lo em mai tiin kan zai awl awl a kan fai fuk vel bawk a, kan awih lo lutuk kha kan hlimpui a ni ber. Kan thlang lawk chu kawngpui a ni a, chutah kawngpui atang chuan ka nau aw ngei mai hian ka hming hian min rawn au ta lauh lauh mai, kan reh nghal diak a. Ka naute thian ho chuan a inchhawk hian kei leh ka thian dang pahnih te chu min rawn au lauh lauh reng a, pipuan uai ve kan phal loh avangin tumah ei kan tum lo, min koh tawh loh thleng chu kan reh thap a, an reh rei ta deuh e tihah chuan kan tawng ri ve leh chauh a, Kan chemte laiin kan vak darh leh tan ta a. Chumi ni chu ngati kher kher nge ni, keimah chuan hlauhna a awm tlat a, ka thiante hmu phak reng lo chuan ka kal ngam lo va, kan innghahna atanga hnai te ah ka awm vel mai mai a ni. Ka thiante pawh keimah ang tho chuan an lo kal thui ngam lo ve theuh va, hlauh rukna nei theuh si kha kan lo inthlamuan tawn mai mai a lo ni a. Kan phur pawh kan ngah hman lo, haw kan rawt ta a, tuman ka la hmu tlem e tih awm chuang lovin kan inthawn sawk sawk a, kan insawi thaih lo va, keimahni ah hlauh rukna bet vek a, kan thla chu muang tawh hlawl lo a ni. Enge kan hlauh kan hre lo va, kan hlauh kan hmu hek lo, kawngpui kan chhuak thla a, kawngpui pawn min thlamuan zo lo, kal hnuhnung ber nih duh lo theuhin tlan chiah si lovin kan pen hlawk hlawk mai a ni, kan hlauh kan hre lo. Mahse kan hlau em em a, tuman kan hlauh thu kan sawi lo, mahse kan hlau tlang tih chu kan chezia leh mitmenga hriat vek a ni. Tlai a lo nih chuan ka nau chu ka chhuah chhal a, tinge in lo kal ve ka ti chu mak tih hmel deuh tak hian kan lo kal lo reng reng e a, a ti ta mai a. Dawt dawt sawi lo mai teh, ka hming ten kawngpui atangin min lo ko a, i thiante pahnih dang nen ka hmingin min lo koh kha ka ti chu mak tih hmel deuh hian Vawiinah te chuan mama pute ser huanah thak thing zawngin kan kal daih alawm a lo ti a, ka awih lo kher mai. Mahse, thak thing chu lo hawn ngei si a, an kalna chungchang leh mama pu chetchhiatna chungchang te chu nuih za em em a sawi tur a neih si vang chuan awih loh theih a ni si lo va. An ni an nih loh chuan an aw ngei a ni si a, tute nge min kotute kha ni ta ang tiin ka hlau hnuhnawh em em mai a. Ka thiante ka hrilh ve pawh chuan mak an ti em em a, ka naute ho aw ni tih chun chiang si. Nauten min lo ko va, a chhan sawi tur hre lovin kan hlau em em a, kan haw nghal vang vang a, hlauh tur ber pawh kan hre si lo kha, min lo ko tu kha tunge ni ta ang le tih chu ka ngaihtuah zui ta rauh rauh a ni. Chuta tang chuan chulai hmunah chuan thingphur turin kan kal nawn leh tawh ngai lo va, tun thleng pawh mak kan la tih tawp theih loh chu kan nauten min lo koh kan hriat vang ringawt a kan hlau em em kha a ni. Thla nge ramhuai kan hre lo, eng emaw tak chu ni ngei ang le.